Chak zetin a tlan chhuak chu ka en reng a, engvanga ani kha zui ngawt nge ka nih ka hre lo. Chuan chhan awm miah lovin man ka tum bawk a, engtin nge khatianga at thlak khan ka chet theih? Ka phone nghawr dar dar chu ka kekawr ipte atang chuan la chhuakin ka en vat a, Emily call ka hmuh rual chuan ka awm dan mawi lo zet avang chuan ka inthiam lo nghal rum rum. Scotaini Ora, Episode 4, Ziaktu John Smelly Bawitlung Damdawiin ka thleng a, Pachhana hmel ka hmuh rualin ka pan nghal vat a. Ka ni chungah hian eng thil nge thleng ka hre lo. Party na ka awm lai khan Pachhana hian min rawn call in ka ni a chet sual thu a rawn sawi a. Hmanhmawh taka kal turin min rawn ko a nih kha. Enge thleng ka tih chuan a mitmei a engmah zawt lo turin min ti a. A che sual tih chiah ka hria, keipawh midangin min rawn ko va a ti nghal sup. Ngaihruat dan tur leh ngaihbel tur reng ka hre lo. Engtianga che sual nge a nih lah ka hre hek lo. Operation Theatre pawn lama Pachhana nen kan din lai chuan ka pa leh a nupui Lal Engmawi te an lo kal ve a. Ka pa in min hmuh rual chuan a hnar a len vat vat a, mahse engmah a sawi lo. Zurim ka nam tih sawi lo mahse ka inhre chiang. Ka in miau alawm. Kha police pawh khan min man a tum a nih kha mawle. Kha pa hmel tha sual zet si kha tun hnai hian ka duh aiin ka hmu zing mah mah. A mit rum ul a min melhna ka ngaihtuah let rual chuan ka ṭim ur ur a. Ka hmul thi a ding nghal sung sung thei nia mawle. A hmel tha hluak lova mahse zun erawh a nei si. Na hun lo lutuk tiin ka lu ka thing deuh nak nak a. Pachhana'n min lo en reng ka hmuh chuan ka hawisawn nghal daih. Ka pa te lam chu ka melh a, a nupui nen chuan lungngai ber thutin an thu a. Ka huat tawk a tling leh em em tho. Tumah kan inbe lo. Ka thu ni se anni pahnih hi hetah hian an awm ve tawp lovang. Unau pahnih chauh an ni a, ka nu dam lai kha chuan kan inpawhin kan awm ho reng thin a. Mahse, ka nu a boral a, kan rilru na em pawh a dam hmain ka pa in nupui a nei leh ka nu aia awh tir nghal vek kha kan i lawmi hian a sawisel a. Khat atang khan kan inhlat ta ni berin ka hria. Kan inah pawh an rawn kal tawh ngai lo. Kei erawh engtik lai pawhin an inah ka awm a, thu tha tinrengin min enkawl a. Kan company chungchang pawh anmahni hian min hrilh nasa in min zirtir nasa bawk. Tlai lamah kan thian hovin kan dine out a. Roger-a bialnu leh tu tu emaw lo kalin Julie an rawn ti buai a. Roger-a star avangin an rawn an khum a ni ber ang chu. Ka tum loh deuha inrawlhin kan buai deuh nak nak hlawm kha a ni a. Kha hmunah ber kher khan kha police lah kha ka la hmu leh zui. Party na kan thlen hnu lawkah hetiang thil hi a thleng leh a. Engvang nge tih leh enge a chhan tih ka hre lo. Mahse midang thil tih a nih chuan ka ngaidam hauh lovang. Ka ni te nupa leh an fate lo hi he khawvelah hian lam hnai tumah ka nei tawh lo. Ka pa hi chu tun dinhmunah hi chuan ka pa a ni ve tawp. A lakah hian nem ve deuh tum thin mah ila ka la thei lo chu a nih hi. A bik takin a nupui duh tak bula a awm hian amah ka huatna hi a zual thin. Ka phone ri ral ral chu ka jacket ipte atang chuan ka la chhuak a, Jeffrey call ka hmuh rual chuan kalsawn in ka pick up nghal vat. Engmah hrilh lo khan ka kalsan tak. Hello, khawiah ngei awm? Julie nen kan zawng nasa lutuk che ania lungawi lo zeta a rawn tih chuan keipawh ka inthiam chiah bik lo. Hei thil hmanhmawh thlak a thleng thut a, inthiam lo aw zet hian ka chhang a. Mate i tha em, eng thil nge thleng min ngaihtuah leh hman hle tih ka hre mai. Ka ni a che sual a, tunah doctor ten an en mek, an zai niin ka hria ka ti hnual raih a. Khawi damdawi inah nge in awm, kan lo kal ang hlauthawng aw zeta a tih chuan rang zet hian ka chhang a. Ngai lo, Julie kha thlah la naktuk lamah kan inhmu dawn nia. A rilru a nat em kha a bulah awm rawh ka tih chuan a rum ri nghut a. Mahse min hnial tawh lovin phone kan dah ta zawk. An lo kal ka duh lo em em a ni lo. Zu kan in a, keimah pawh ka rim avangin pachhana ka zah a, ka thiante leh zel chu awm lo se a tha rih zawk. Theatre atangin ka ni an lo nawr chhuak a, doctor chuan a lumna lamah a lu a sawh na hle a, a ban ruh a tliak bawk a, a harh chhuah mai loh tur thu a sawi a, ward pangaiah pawh dah lovin cabin ah an dah a, ka pa te haw hnuah erawh Pachhana'n step ah a lum thu a sawi. Pachhan, khawi step ah nge a lum reng reng a ka tih chuan tawt hmel zet a rawn thaw hawk in phone in min rawn bia a, a hmanhmawh hmel khawp mai. Chuan ka haw huna thil pawimawh lutuk min sawipui a tum thu a sawi bawk a. Mahse chanchin ka hriat leh chuan heti hi a ni ta mai si a, a ti ngui lap a. Eng thil pawimawh nge ni ang le? A kalna tur pawh a sawi lo maw ka tih chuan a lu a thing a. Mawimawii bulah kha chuan i pute te inah ka kal dawn a ti a. Mahse a chet sualna an sawi hi in in lam a ni bawk si lo. Ka hrethiam lo. An hre sual a nih ka ring hial a a tih leh chuan engmah ka zawt tawh lo. Ka ni engmah hre lova khuma mu chu ka en a. Engati nge hetia a awm mai le? Hmeichhe fimkhur leh invawng tak a ni a. Step a lum sual turin enge chulai hmunah chuan a tih reng reng? Ka ngaihtuah thiam mai lo va ni. Pachhana nen chuan damdawi inah kan riak a. Ka lo lem ve zeuh vang nge zing lamah erawh ka muhil sek a. Khua a var a, in lamah haw tura min tih tlat avangin inthlak turin ka haw a. Ka ril a ṭam deuh avangin in ka thlen rualin choka ah ka lut nghal. Mahse tuk thuan ei ho avangin ka ril ṭam te a reh vek. Chhuah leh mai ka tum lai chuan ka pa in dawhkan kil turin min lo ti a. Hnial chak viau mah ila ka thu ta hram. I ni chu a la harh lo a ni ngei anga min rawn call si lova ka pa in a tih sup chuan call kher ngai lovin ngaihven zawk ta che ka ti hmak. A rum nghut a, engmah a sawi zawm hmain Lal Engmawi a rawn tawng a. Bawihi, khatin pa te an chhang ngai lo. Ka rilru a hah a sawi zo hman lo, na zet a melhin i duh chuan i fanu kha zilh ta che ti hmakin ka ding nghal uai a. Kalsawn tuma ka inher rual a, Malsawmkim ti that ri ka hriat rual a, ka pa thutthleng innawr tawlh ri ah chuan ka ding nghal dat. Pa a, rilru hah lai a nih hi, insum rawh tih ri ah chuan ka hawi let nghal. Lal Engmawiin ka pa kut dawm betin ka pa inhum ruh thinrim insum tih hriat zet a ka lam lo hawi ka hmuh chuan ka ner nghal sak. I nu, khatiang khan chhang tawh suh ang che ka pa in a tih fak chuan ka nui chhuak hak. Kut min thlak dawn pawh ni se ka pawisa hauh lo. Ka nu maw? Ka pa, nu dang ka duh thu ka hrilh tawh reng reng che em ni? Nu pakhat chiah ka nei, Lalruat feli lo hi tumah nu ka nei lova ka nei ngai hek lovang ka tih khum chiah. Ka nu hming ka lam rik meuh chuan ka pa chu a kun nghal lap a, ka la duh tawk lo. Nu dang ka duh lo. Pathian leh mite hmaa i nupui Lalruat feli nena in fa ai hian i khawlai fate nufa zawk ngai pawimawhin i nei a. Ka nu duh lo chatuan a nih pawhin min dem thei lovang. Ka nu kha i lo hmangaih tak tak pawh hian ka ring lo. Ka an khum tawn tawn a ni tawh zawk. Ngawi rawh, ngawi hmak rawh vin zet a ka pa in mit sen rum a a tih chuan kut kuang kuah at in ka ding nui lui sak a. Ka pa, thu dik hi chu a kha thin an tih kha tiraw? Mahse i hria em? Ka nu chanvo i lak sak te hi kei a fanu Malsawmkimi hian ka la let ang tih ka tiam a che. Engkim hi ka la let leh ang, engti kawng zawng pawhin ti ram hmarin Lal Engmawite nufa chu na zetin ka melh a. Choka atang chuan ka chhuak zui nghal. Engvanga kha thu kha sawi nge ka ni tih an hre chiang tih ka hria. Ka sawi ang ngei hian ka awm bawk ang. Ka nu khan kan company ah hian a hmingin share a nei nual. Chung zawng zawng chu ka ta tur a ni. Ka pa hian share min pe miah lo mahse ka nu min hnutchhiah sa hi Lal Engmawi paihthlak nan a tawk zia ka hre tawh miau alawm. Mahse ka pa hian a lak atanga chanvo nei lo hul hual hian min siam ka ring lo. Ka inbual fai a, ka thawmhnaw ka thlak a. Ka thiante message ho ka en thuak thuak. Class kal lovin damdawiin lamah bawk kal ka tum avangin kan pathum awmna WhatsApp group ah ka sawi a. Ka room atangin ka chhuak nghal a. Kawngkhar ka thlen rualin Lalduhzuali hmel ka hmu nghal chu ka phun zui nghal hlak. Changtunu chu nizanah Roger-a bialnu kut i thlak tiin media lamah i lar kha. I lo ropui reuh hle mai ngeiawm zeta a tih chuan ka melh nghal ram a. Pa te pawh vo zam thei hmeichhia nih hi a nuam em? A nuam vak pawhin ka ring lo. Lam tangin neih loh phah zel sia a tih zawm leh nghal zat a. He in hi kut dawh te tana siam a ni em tih ka lo ngaihtuah a. A tawng ngaihven lo zeta ka tih chuan a kut a hum ruh a. A hmui pet fan fanin a mengling nghal hlar a. He nu hi chuan dik tak chuan min hlau tih ka hre chiang ve em. Slameria a ka thawn kir che i duh loh chuan lo bauh ve chhen suh. A nih loh chuan kha nu ang khan ka sawi sa che anga, i nu nen ka pa hmaah kut in dawh leh mai tur asin tih a ner khum sawkin kal mai tumin ka inher a. Nang nu hi tia a rawn rak that rual chuan en lem lo hian inherin ka helmet ka vai nghal pawp. A lu ah ka vai fuh tih hriat takin a lu a dawm vang vang a, chhuatah a thu sawp niai bawk. A tap der leh tawh zawk emaw ni? Lalduhzual, kut thawh hi ching viau suh, min ngam lo ropui si, i ṭah belh bawk sia maw? College zirlai ṭah belh ber award ka la pe ang che, nuih sawh zet a tiin ka kalsan nghal vang vang. A hnar te hi thi phung se nia ka tih ni. Damdawiin ka thleng a, Pachhana pawh a hmel a pawr ve fap tawh. Mawimawi leh an nula in thawmhnaw leh chaw an lo ken sak te chu eiin a inthlak zui nghal a. Ani chu hna lama a kal duh ka rin zawk avangin a insiam zawh lamah ka awmpui tur thu ka sawi ang. Pachhan, hna a kal la, ka lo awmpui ang vawiin chu ka tih chuan min chhang lovin ka ni khum bulah chuan a thu a. Nangmah zawk kha class kal la, a ti zawi sup. Pachhana hi mi tawng tam zawk zawk a ni lo. A fingin a ngaihtuahna a hmang tam a. Chutih rualin a nupui leh a fate tan erawh pa tha ber leh pasal tha ber a ni ang. Kei pawh a fa ang chiah min enin min duat a, an nupa vang hian ka chhel phah hle tih ka hre bawk. Ka kal dawn loh thu ka sawi vek tawh alawm ka tih chuan a nui suk a. Anih chuan ka kal chu a ngai ang. Mahse zan lama kan men leh takin nileng pawn ka kal lovang, ka rawn let vat dawn nia tiin a ding uai a. Chutih lai tak chuan ka pa leh Lal Engmawi te an rawn lut hlawl a, mak ka ti viau. Tukin zing lama ka tawng vang te pawh kha a ni mahna le. Pachhana pawh chu thu lehin an titi vei luam a. Dar sawma rik chuan an pathum chuan chhuah mai tumin an ding a. Ka pa chuan min be ve lo hrim hrim. Min bia pawh ni se ka chhang peih pawhin ka ring lo. Kawngkhar inkik ri dat datah chuan kawngkhar ka hawng a. Ka rin loh deuh kha police leh police dang mi pahnih te rawn lut ka hmuh chuan mak ti takin hlauhthawnna ka lo nei ve tawp. A chhan pawh nizanah khan rui chunga ka bike khalh tur kha min man a tum tawh miau alawm. Enge ni ta Inspector? Ka pa in a tih chuan Pi Lawmkimi accident chungchangah hian report kan hmuh angin kan rawn bawh zui a ni, kha pa khan a ti a. Mak ti zet a hawi chhuakin keimah lam chungchang a nih loh avang erawh chuan ka thaw nghal huai. A uniform a a hming inziak chu ka melh ngar a. Vanlalpeka tih chu chiang zetin ka en a. Tunah chuan a hming tal ka hre tawh alawm ka rilru chuan a lo ti hmanhmawh. Mahse, FIR kan theh lut si lova ka pa in a tih chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh zawk a. Ni e, amah a che sual a, engati nge police an lo lan daih le? FIR kan dawn rualin hming lang a awm nghal avanga rawn kal kan ni. Ani chu tunah hian thu zawh fiah tura hruai turin kan rawn kal a ni, Inspector Vanlalpeka'n a tih chuan, Tunge niang le? tiin ka pa te lam chu ka hawi a. Ani pawhin a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. Natasha Malsawmkim, Police Station lamah min lo zui lawk ta che, Inspector Vanlalpeka'n nel awmna tel miah lova a tih chuan ka meng phawk nghal hra a. Keimah maw ka ti deuh hu? Ka pa zawk chuan, Engati nge ka fanu chu in hruai ngawt ang a tih chuan Pi Lawmkimi biak hnuhnun ber hi amah a ni miau va, thu kan zawh fiah ngei a ngai alawm a ti mauh mai. Mahse kei nen chuan nimin lamah vawi khat mah kan inbe si lo va, enge awmzia le? Pachhana chu rawn tawng vatin, Inspector, ka nupui hian a biak hnuhnun ber tura ka ngaih chu kei ka niin ka hria, ka phone hi check ula a hriat theih maiin ka ring tiin a phone a phawrh nghal a. Umm, eng pawh ni se, station lamah kan sawi dawn nia, lo kal rawh le nula a tih rual chuan an ruala lo kal ve hmeichhe pakhat chuan ka banah a rawn chelh nghal a. Ṭan buai pawh ka tum lo. Mahse thil kal dan erawh mak ka ti viau si a ni. Ka hamhaih lutuk vang nge ka pa leh Pachhana tawng ri pawh chu hriat mumal ka nei hek lo. Ka ni hi mi kut tuar a ni maw? Mahse mi kut tuar a nih chuan engvanga kei min hruai daih nge an nih le? Thil thleng engmah hi ka hrethiam teh nuai lo ve. Ka ni lo harh hram teh. Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Ka hlauthawng lo tiin inhnem duh mah ila ka hlauthawng a ni. Man ka nih avanga hlauthawng nge ka nih a, ka ni thah tumtu an awm nia ka hriat avanga hlauthawng ka nih pawh ka hre lo. I ni nen khan in inkar a tha em? Ka hma a hmeichhia luhlul tih hriat zet a kut kuang kuah at a thu chu en runin zawhna ka zawt a. Min chhang tawi thiam viau lehnghal. Tha e, a ti sap a. Damdawi in atanga kan hruai chhuah laia a hmela hlauhthawnna leh chi aina kha pakhat mah hmuh tur a awm tawh lo. Hmeichhia, mahni inring tawk tak hmel a pu a. Zawhna erawh chhan sual a nei ang tih hlau ni awm fahranin a ngaithla uluk viau thung si a ni. Natasha, i ni khan a chet sual hmain a be hnuhnung ber che a, enge in sawi? Kan inbe lo hrim hrim, i duh chuan ka call list hi en thei ang tiin a phone a phawrh a, ka hmaah a rawn dah a. A phone ka check ngial pawhin a sawi ang thlapin an inbe lo va, nge nia he nu hian a lo delete tawh zawk. Hmeichhe pakhatin report a rawn theh lut a, a tan a hlauhawm thei tiin report tu hming ziah lan a ni lo. Chuan Natasha hi a rinhlelh thu leh ani nena an inkar a that loh thu a sawi a. Hemi ni pawh hian ani nena inhmu tur an nih hmel. Chuan Natasha phone atangin ani hian call pawh a dawng ngei. Minute sarih ngawt an inbe bawk. Mahse Natasha call lawk erawh a ruak vek a. Amah hian dawt a sawi hmel bawk si loh. I ni call lawkah in in-call na number a awm a. Mahse nang chuan i delete tawh a van ang si ve ka ti leh ngat a. Min chhan tumin a ang zuai hman. Mahse min chhang lovin a hmui a chip hmak a, min melh ran a. Anih heng thil hi i tih a nih si loh chuan tu tih nge ni ang ngeiawm rawngkai lek lekin ka ti a. A mit hmul kan zeuhin, Police i ni alawm a titu chu kei min zawt lovin zawng chhuak ta mai che a ti ngat a. Ka nui chhuak nghal huk. I lei hi a hriam ve ni tiraw Natasha tiin a mitah tak ka en a. Chiang taka ka en takah chuan a mizia nena inrem hauh lovin hnuai lama melh nghal daih. Thu zawh tur tam tak nei mah ila, zawh bel erawh ka tum tawh rih lo. Mak tak maiin ka thinlung hian a tih a nih ka ring hauh lo. A fihlim a ni tih hi finfiahna nei lo mah ila ka pawm thlap si a ni. Sir, Pu Lawmsanga leh Pi Lawmkimi pasal Pu Lalchhanhima te an lo kal a, hmuh che an duh a ni, SI Puian a rawn tih chuan min lo nghak tura hrilhin a chhuak leh nghal a. Natasha, hei hi min hrilh teh. I ni leh inchhungkaw inkar hi a tha em? Zaidam deuh zawk chuan ka ti a. Mahse a ngawi reng thung. Ka zawh nawn leh takah chuan a thaw halh a, min rawn en a. Ka ni nena kan inkar hi a tha a, mahse ka chhungte dang nen hi chuan hun rei tak liam ta atang khan kan inbe tawh ngai lo a ti a. Enge a chhan tia ka zawh leh chuan min nin hmel zet hian a thawk a hip lui vak a. Inspector, ka ni hi amah a che sual a ni a, engvangin nge kan chhungkaw chungchang chu min zawh chiang mai le? Tuin nge report hi lo theh lut tih tak ngial pawh min hrilh lo va. Chuan hetah hian kei min ringhlel ni awm taka min hruaiin zawhna tam tak min zawt a. Heng zawng zawng hi engvanga ti nge i nih a rawn ti let sak a. He nu te pawh hi mi thinchhe ve tak a ni ngei ang tih ka chiang. I ni chu i ngaih ang a, amah a che sual chu lo ni tak tak lo ta se, chhui chhuah te chu i duh zawk daih lo vem ni ka tih chuan inngaihtuah tih hriat zet hian a kutin a hmui a khawih neuh neuh va. Chutah chiang zeta min rawn melhin, Ka ni hi amah a che sual a nih loh tak zet chuan a titu i zawn chhuah ngei ka beisei. Mahse, kei erawh chuan heng thil hi ka ti dawn lo va, ka ti ngai hek lo vang. A bik takin min enkawltu ka ni chungah ngat phei chuan hetiang hi ka ti lo vang a ti nghet charh. Tunah chuan zawh duh nei tam viau mah ila, thu chiang zawk a hriat a pawimawh tlat si. Pu Chhanhima leh Pu Lawmsanga te chu be phawt mai ang. Pu Lawmsanga te nen thil awmzia kan sawi lai chuan Natasha-i chuan phone a khawih neuh neuh a. Engmah a sawi tawh lo. Inspector, ka kal thei tawh em? Pu Lawmsanga tawng laklawh lai chuan Natasha-in chiang zeta min rawn melhin a ti a. Chhang mai lovin ka lu ka bu nghat. A ding nghal vut a, a chhuak nghal nulh bawk. Ka thutna thlang lam hi kawngpui a ni a, ka tawng pah a kawngpui lam ka en zeuh chuan bike a mipa lo ding leh a hnunga Natasha lawn a, a taksa bei thlawp a a thut hnua an tlan liam chu ka en zui vung vung a. Pu Inspector, eng pawh ni se keini lamin engmah kan report lo va, amah a che sual a ni lo a nih erawh chuan a rawn harh chhuah hunah engkim a hriat zawk ang. Chuvang chuan case hi min close sak mai la tih hi kan duh dan a ni, Pu Lawmsangan a tih chuan a lam ka hawi nghal vat. Awle, report ziak luttu ni lo mah ula, a chhung khat te in ni miau si a kan lo ti dawn nia tiin ka chhang liam puat a. Ka office an chhuahsan ta. Sir, anmahni pawh hian hetiang te chu an ringhlel ve zawk lo vem maw ni le? Pu Lawmsanga te chhuah ruala SI puia rawn lut chuan a rawn ti nghal a. Chhang lovin ka ngawi vung vung thung. Kha, Natasha kha hmeichhe danglam tak zawng a ni. Kha nu ka hmuh rual khan Miss Tete-i ka hre chhuak ziah. Mahse an mizia tam zawkah erawh an inang hlawl lo. An hmel that dan pawh a inang miah lo. Mahse bike a khalh chang hi chuan Miss Tete-i ka hre chhuak tho si a. Puia, Lalremruata case chungchangah khan hminga kha biak theiin a awm tawh em? Ka zawh thut vang nge a ngawi vung vung a. An khua thingtlang lama a haw vangin tun thleng hian kan la be pawp thei lo va, an dawr kha an chan ngei a. Mahse, Lalremruata thihna erawh case tih tawp a la ni miau lo va. Chutih rualin kawng kan nei apiang a ping nghal zel hian hna a ti sawt thei lo. Hminga kha vawiin hian a rawn thleng dawn a, Police station lam rawn pan nghal tur a tih a ni a. A rawn thleng tawh hialin a nia ka rin ni, a ti a. Lalremruata ruang enfiahna forensic report ah khan a taksa ah tur thawk muang chi hmuh chhuah a ni a. A kal pakhat lak sak a nih pawh a chhungte khan an hre lo kha a ni a. A tha e, ani kha kan biak hnuah thil eng emaw tal kan hriat tawh beisei ang, ka ti a, ani pawh a bu ve nghut. Mate, enge thil awmzia? Jeffrey-a'n Police Station atanga min rawn hruai hnu khan hmun dangah kan kal a. Ka hre bik lo. Ka ni kha amah a che sual ni lovin mi tu emaw in khatiang khan a chungah an ti niin Police-in report an dawng a ka ti zuai raih a. Ka ngaihtuahna erawh a kal thui kher mai. Engvangin nge ka ni phone-ah khan call hnuhnung ber kha ka number a nih? Kei nen kan inbe si lo va, a biak hnuhnung ber chu Pachhana khan amah niin a insawi si a, enge thil awmzia hi ni ta ang? Mate, vainu ti vak tu chu ka en nghal haw a, engei ngaihtuah a ka biak che hi Jeffrey-na tih chuan ka chhang lo. A thusawi engmah ka hre lo bawk nen. I ni chu tunah enge a dinhmun ni reng reng a a tih leh chuan a lam hawi a chhan mai ka tum laiin ka phone a rawn ri a. Ka phone ka en chuan number hlang chauh a ni. Hello, i ni hi chu mang tha phawt mai rawh aw mipa aw in a rawn tih rual chuan ka phone chu ka en nawn leh ngat a. Ka benga ka ngaihthlak leh rual erawh in a lo ti tawp hman. Kha kha eng thil nge ni ngai? Ka lung a phu dup dup a, ka ni kha engtin nge a awm ang? Engkim a tha em? Jeffrey-a'n a tih rual chuan rang zetin a bike chahbi ka laksak a. Hriatthiam loh hmel zetin min en a. Mahse, bike a ka lawn rualin ka hnungah a lo thu ve nghal. Ka theih tawp a chak a khalin damdawiin lam ka pan a. Min rawn be tute kha ka hre lo. Mahse, ka ni chungah erawh thil tha lo a thleng ni ngei a ka ngaihna hian min ti hlauthawng a. A chungah engmah a thlen ka rem ti lo. Damdawiin ka thlen rualin rang zetin cabin lamah ka tlan chho hlawk hlawk a. Ka hnungah Jeffrey-a'n min um zui bawk. Mahse, enge thleng hi? Pachhana leh ka pa mang ang hmel zeta ka ni cabin kawta ding ka hmuh chuan ka hlauthawng tak zet. Lal eng mawi leh lal duh zuali mawi mawi leh awmtea pawh ka hmu tel bawk. Pachhan, eng thil nge thleng? Pachhana bulah dingin ka ti khur dar dar a. A mit sen rum ka hmuh chuan a tap a ni tih ka hrethiam mai. Bawi, khawiah ngei kal daih a tih chiah a sawi a. Ka chhan hman hmain doctor leh nurse te han rawn chhuak a, ka pa chuan chanchin a lo zawt nghal vat. A pawi ka ti kan chhan thei ta lo va ni, doctor in a tih rual chuan ka bing nghal mup mup a. Ka tlu mai tur erawh Jeffrey-a'n min lo dawm vat. Ka nu ka chan nawn ni maiin ka hria. Ka na lutuk chu sawi tur reng ka hre lo. Jeffrey puihna in ka ni te in chu Jeffrey puihna in ka ni te in chu ka thleng ve hram zawk. Mawi mawi leh Awmtea ka bulah an thu a, Pachhana pawh kan piah deuhah ngawi rengin a thu ve a. A hmel ka en chian chuan thinrimna a nei a ni mah zawkin ka hria. Ka pa lam ka hawi a, ka thinrimna hi au chhuahpui mai ka duh. Mahse mipui tam zawk awm lai em chuan ka insum hram hram a ni. Julie leh Jeffrey an fel tak zet. Engkim min buaipui a, thian nih an tlin tak zet a ni. Pachhana chhungte lam pawh an tap nasa hle. Mahse kei erawh ka mittui a hul hliau va. Ka ni ruang erawh ka melh tlawk tlawk a, ka kalsan lo hrim hrim. Engtin nge hetiang thil hi a thlen theih? Enge a chhan? Kha hmunah khan enge a tih reng reng? Engkim ka hriat vek a ngai a ni. Ka nu leh ka ni thattu hi ka hriat vek a ngai a ni.